Thlirtute Faith Production Media atangin in zavain chibei ule. Hei tun tumah hian Pi Sawmi nen kan lo thu chhuak dawn a. A hmasain Pi Sawm, i tha em? Ka tha e, Pathian zarah ka dam e. A lawmawm. Hetia Pathian zarah kan han dam a, saw kan han nei thei te hi hlu tiraw? A lawmawm lutuk. Tin, kum thar kan han hmang leh thei te pawh hi mawle. Teh reng mai. A lawmawm khawp mai. Nia, tuna Pi Sawmi'n an sawi ang khanin kum tharah Pi Sawmi neh ho a kan saw Vawi khatna hei kan hun kan rawn hmang dawn a, tun tumah hianin thil pawimawh em em mai kan rawn sawi dun dawn a, hei kan hmuh angin thlirtuten kan hmu thei theuhin kan ring a, Indona ropui, Krista leh Setana indona ropui tih lehkhabu khawvel pumpuia sem darh tura ruahmanna siam mek chungchang hi zau zawk leh fiah zawkin tun tumah hian sawi dunna kan rawn nei dawn a ni. A hmasain Pathian Thu Thianghlim i lo ngaithla ang u. Mathaia bung 28 chang 19 leh 20, Chutichuan kal ula, hnam tina mite zirtirah siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Tin ngai teu kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a ti a. Lalpana thu kan chhiar te, kan za tan mal min sawm rawh se. Amen. Tawngtaina hun kan hmang ang e. Lalpa, engkim siamtu, tun darkar ah hun tha leh hun duam tak mai min pe a, kan lawm ai hnenah lawmthu kan hrilh che ni. Tun hunah hianin i thu inziahna lehkhabu pawimawh tak mai, indona ropui, thehdarh tur chungchangah Pi Sawmi nen sawizauna kan lo nei dawn a, i thlarauin min chenchilh la, min awmpui ang che. He thu ngaithlatu zawng zawng ten hlawkna duam tak an chhar theihna tur atan mal han sawm bawk ang che. Kan saw chhung zawngin min awmpui turin i kutah kan rawn inkawl tir a, i Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Tuna Pathian thu kan han chhiarah khan Mathai bung 28 chang 19 khanin Lal Isuan a mite hnena tih tur pawimawh tak mai Lal Isua thuchah hnunung kan hmu a ni. Chu chu khawvel zawng zawnga chanchin tha hril darh turin min ti a. Chu khawvel zawng zawnga chanchin tha kan hrilh darhna tur atana pawimawh em em a chu Pathian thuziak lehkha sem hi a ni. Pathian thuziak lehkha sem tur hi tam tak a awm a. Chung kan sem sem darh tur tam tak te zinga pawimawh em em chu he Krista leh Setana indona ropui sem darh hi a pawimawh em em a. Chuvang chuanin keini Seventh Day Adventist Kohhran te chuanin he lehkhabui khawvel pumpuia sem darh turin ruahmanna kal chho mek zel a. Thenkhat chuan bul an tan tawh a, thenkhat chuan sem turin an inbuatsaih chho mek zel a ni. Chutiang tak maia lehkhabu pawimawh chu nia. A tira kan han sawi thuak ang khanin a bu chhungah hianin Jerusalem chhiat atangin bul a lo tan a, tin, ringtute tih duh dahna te, Isua Krista lo kal leh lo kal tur an hmuah chungchang te leh tawpna huna ringtuten kan tawh tur hrang hrang te a buah hian kan lo hmu a ni. Khati khan a bu chhunga inziak kha kan sawi thuak thuak a, i Pi Sawm, he indona ropui buah hi a pawimawhna kha Zau zawkin min han sawi sak la tha awm e. E, pawimawh tak mai a ni a. Avang chu hei hun kum sang hnih a lo ral ta, Kristian hmasa ber te Jerusalem chhiat atang chuan vawiin ni thleng chuanin kum sang hnih chu a lo ral titih der tawh mai a. Khami chhunga Kristian Kohhran bul an tan dan Engtinge kan tawp ang tih lehkhabu ziah hi a awm mang lo a ni. Bible ah a awm tawh si lo. Hei tirhkohte thil tih hi AD 69, 68 kum 64 vel thleng chauh a ziah kha a ni ta. Khami hnu kha chu ih thupuan kha AD 90 vel a mi ziah kha a ni leh ta. Khami bak kha chu Kristian Kohhran lo indin kum zabi pakhatna chin bak kha chu ziah leh chhiar tur hi a lo tam ta lo a. Zawng zawng ta vak pawh ni la khawi lai lai emaw library ah chuan kan hmu mai thei a, mahse tunlai thangtar te tan chuan hmu ngaihna pawh a awm tawh lo a, zawn ngaihna pawh a awm tawh lo. Chuvang chuan he bu eh indona ropui bu ah hi chuanin Jerusalem chhiat atanga Kristian Kohhran lo indin chhoh, Kristian Kohhran hian engtinge tawpna a thlen chhoh dawn maw? Tawpna kan tawn chhoh dan tur a lo in a lo cover vek avang hian, a lo huam vek avang hianin Kristian. tin chuan kan chhiar ngei ngei tur a ni ka ti a ni, a pawimawh lutuk. A nih chuanin tuna kha i rawn sawi ang khanin ringtuten kan hma kan tawh tur te he thuah hian kan hmu a ni. Chu chu nih chuanin kan hma lam hun daih a thil thleng tur si a kha Ellen G. White hian engtin nge he mi buah hian a lo ziah thei a, chulai chu inlarna atanga hmuh nge tih laia kha. Nia, hei ama hei ama chanchin amah hian thumha hruai tah hian a rawn ziak a ni he buah hianin. A thumha hruai chhiar khan hemi sual van atanga vana sual intan engtinge he sual hi Pathianin a chin fel dawn khawvel tawp tur thleng Tlangpui khanin i Pi Huaite hi inlarna in hmuh tirin a awm ta. Khami inlarna kum 2000 chuang chhunga mihringte awm dan tur, Kristian a bik takin Pathian mite awm dan tur kha inlarna hmuh tir a nih avangin he Great Controversy hian kum 2000 a cover a ni, a huam a ni. Kha kha thil tam tak kan hriat loh tah hian a inziak nasa a. Chuvang chuan Kristian tin chuan hei hi kan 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 chhiar mak mawh tur a ni. Chuvang chuan kan kohhran pawhin a ngai pawimawh em em a. Ih tunah hianin makta duai 10,000 sem chhuah turin project kan kalpui mek a. Ani Pi Huaiti pawh khanin he bu tluka ih theh darh tur atana pawimawh ber ka ka ziah ka ka ziah zawng zawng chuan pawimawh ber hei aia pawimawh zawk hi a awm lo a ti hial a ni. Chu chu tunah hian kan kohhran hian kan kalpui ta mek a. Hei hetah Mizoramah te pawh program kan neih hi maw project kan neih hi mitinin kan theh darh tur a ni. Avang chu hei hian Kristian kohhran lo in tan engtin nge tawp dawn tih kha a rawn huam tak vek avang khan a pawimawh em em a. Tin a chhungah hian Kristian te an lo bul tan chhoh dan an lo tawrh nasat zia thu tak Setanan tih chimit a tum dan te ta ring ring rinawm a tam tak martar pawh an tam bawk a, martar pawh hreh lo a thih huam a lo paltlang khang hun thim lo paltlang chho te chanchin pawh a inziak nasa a. Tin, Setana hian engtinge mihringte hi a bum fo? Engtinge bum dan a tih dan pangngai hlirin mihringte hi hmanlai atang kum 2000 chuang Isua Krista hun atanga vawiin chu kum 2000 chuang a lo tih tawh dan te, tin a hma a hma a mihring a lo bum dan te kha kha a danglam hret hret khanin Setana hian a ti zel a, tin thuma hruaiah pawh khanin tian a tia hmanlaia a tih thin aiin hun tawpah chuanin a danglam dawn a, hun hrehawm lutuk a min min hnuk lut dawn a Setana hian i khawvel awm tir ata tiang khawpa hun hrehawm la awm ngai lovah hian Setana'n min hnuk lut dawn a, chu pawh chu a inziak vek a ni. Engtinge kan lo in humhim thei ang? Thu tak leh dawt kha engtinge kan thliar hran thei ang tih te pawh tah hian a inziak vek a ni. Pathianin a hmuh tir a, tin han belh chiang ila, han chhiar ila, kei pawn ka chhiar ka chhiar tawh hei hi Great Controversy hi a an dik a, an that a, a a nunzia, thlarau lama a nunzia chu mahni hian chhiar ila kan hre mai ang. A tha khawp mai. Chu chu a pawimawh lutuk a ni. Ka pi Sawmin an sawi ang khanin he lehkhabu hi kan hma ringtuten kan tawh turte Lalpana zawl nei kal tlanga lo pek a nih vang khan. A hmaa Kristian hmasa te lo tawrh tawh na atang khan hun tawpa Kristian ten kan tawrh tur chu a hriat lawk thei deuh a ni. Engtin nge an harsatna kha an lo hneh a, Pathianin engtin nge lo tih chak a, engtia I harsatna kha engtin nge an pumpelh, an hneh theih, hnehna nun an neih dan te a inziak ta. Kha kha keini pawn kan copy ve ngai ta a ni, khatianga kan awm ve kha ngai ta a ni. An chhelna te maw, an rinawmna te, an chhelna te a inziak vek. A lawmawm e. Aw. A tha e, tuna kha Pi Sawmin rawn sawi ang khanin i he buah hianin ringtu hmasa te. I Krista tana chhel taka an rawn tawrh dan te, tih duh dahna te kan han hmu a, tin chu bakah chuan kan hma lam huna thil lo thleng tur te a rawn sawi a, khang zawng zawngah khanin Krista tana kan din tlat theihna tur atan min tichaktu atan pawh a pawimawh em em a. Chuvang chuanin tin kan hma lam huna thil lo thleng tur te phei chu ringtuten kan hriat ngei ngei a tul a. Chuvang chuanin i thlirtute he lehkhabu hi kan zavaia kan chhiar theuh hi tul hle a, pawimawh hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. He lehkhabu sem darh dan chungchang kan sawi tak tak hmain I thil dang kan zawt leh lawk cheng a, lehkhabu sem, Pathian thuziak sem hi eng nge pawimawhna em em tih laiah kha min han sawi sak leh hmasak lawk lah. Nia, Isua Krista hian a thu hi nunna leh thlarau a ni a ti a, ka thusawi te hi nunna leh thlarau a ni a ti a, tin Johana bung 70 ah phei kha chuanin thu tak a ni a ti, tin thu tak hianin min ti thianghlim thei a ni tih pawh kha tawngtaina a awm kha maw? He chu he thu tak hi pulpit atang chauh khan a lo puan theih ta lo a ni. Inkhawmna in kherah khan inkhawmna biak in kherah kha chuan kal te pawh khan lo tlem ta. Mahse he thu hi kal ula khawvela puang dar ro tih a ni bawk si. Chuvang chuanin ziahthlak a Tam thei ang ber zia thlak a, khawl a chhut a, theh darh kha Kristian ten kan tih a nih loh chuanin ih thu tak kha, chatuan nunna thu kha theh darh ngaihna kha a awm ta tlat si lo a ni. Chuvang chuanin mi inah te hei biakinah kan kal vek thei lo vang khan mi inah te kan lo va sem ta. Anni khanin an hun remchangah khanin tawngtainaah te, Bible an chhiarnaah te heng lehkhabu te nen khan a lo hrilhfiah si a. Bible kha heng lehkhabu hian a lo hrilhfiah avang khan Bible study nan ten an lo hmang ta, an lo zir ta i inchhung lumah maw? Chuanin tam thei ang ber kha tia kan theh darh kha chuanin mi tam takin an lo chhiar thei ta, an lo hrethiam ta. Pathian rawngbawlna tan chuan Pawimawh ber in ka hria, pawimawh ber a ni tiin ka hria kei chu ti ila a sual lo ang. A dik khawp mai tiraw. Tuna i rawn sawi ang deuh khanin pulpit tlang atang hian chuanin mi kan hrilh hre vek thei lo a. Tin chu bakah chuanin mi inah te pawhin va kal ila an inah te Pathian thusawina va neih tum la a lo rem vek kher lo a ni. Rem lo e. Amar chu lehkhabu ziak an ina kan va pek khan chuanin he lehkhabu kal tlang khan Pathian thuziak kal tlang khan nasa tak khan. Tin hun remchang te khan lo zawng ang a, an hun remchang ah maw an buai loh lai te khanin an lang a, an chhiar thei ta a ni. Tin mi pakhat test emawni ka hriat chu ropui ka ti em em chu kawng a kalna ah hianin Pathian thuziak lehkhatla lehkhatla kawng a mi hi hmu a ni. Chu chu an tuai fai vel a, an en khanin Pathian thu ziak a lo ni a, chu thu chhiarna atang chuan piantharna a lo chang daih mai a ni. Aw, khatiang ang testimony kha kan hria kan hre ta a ni. Ih, khatiang Pathian thu ziak te, Bible te pawh mawle an han chhar a, khawilai maw rin lohna deuh ah te khanin an han hmu ta. Tin, Pathian thu ziak te kha khawilai sirah maw lo let a, lui kawr sirah te maw, khatiang kha khatiang chhiar a, Piangthar sawi tur an awm an awm. Ka tiang kha ni thei tlat a ni Pathian thu chu thil a ti thei khawp a. A nih chu. Nia, lehkhabu sem hianin nasa takin Pathian ram hi lo zo a ni tih a lang chiang khawp mai. Nang pawh hi Krista nen intawhna in lo neih dan te, piantharna i lo neih chhoh danah hi hetianga lehkhabu ziak, lehkhabu an sem i lo dawnna atang ni hian kan lo hria. Khalai kha dik em tih a kha min rawn sawi zau sak la. A dik, a dik khawp mai. Chumi hma chuanin ka tet lai thil thleng mak deuh mai kan sawi lang lawk ang a, kum riat vel emaw ni ka nia aw, kum riat kum kua naupang zak zum deuh mai chi hi ka nia, inhlei lo ngawi reng zak zum deuh mai hi ka nia ka tet lai chuan vawikhat kan in sirah Shillong a seilian kan nia, kan in sirah hianin Bawlhhlawh paihkhawmnaah hianin kan infiam a ni ka thiante ho nen khan. Tah khanin lehkha them pakhat hi ka va hmu a, ka va chhar a, Nang hi mi hretu i ni tih Isaia bu a lo inziak kha a them kha ka zuk hmu a ni. Sap tawng kha nia You are my witness tih kha. Isaia Isaia tih kha inziak a, a bung leh chang kha chu a awm ta lo a. Mahse kha mi kha ka hmuh khan mak lutuk mai khan min rawn thawng ta ta. Thinlungah thu rawn sawi tlat Thu kha rawn sawi tlat heo. Hei chu Pathian aw a ni. Min You are my witness. Thu hretu i ni, ka tana thu hretu i ni tih kha min rawn thawng a nih chu kum riat vel chauh ka nih chu. Mak kha ka ti lutuk a chu vawiin ni thleng hian ka theihnghilh thei lo. Mahse kha lehkha them kha chu ka paih leh mai a, tikhan kan infiam a ka theihnghilh leh ta. Tun hnuah hian khami ka tet laia ka hmuh kha maw? A rawn lang, a thar hian a rawn lang thin a, ka taka tet laia kum riat vel ka nih laia Pathianin nang hi mi hretu i ni i la ni dawn min lo tihna a ni ang tiin tunah hian ka inngaih belh a maw? Chu keipawh ka pian tharna dik tak chu pasal ka nei hnu, ka fapa tuna ka fapa a pian lai vel khanin Rinna hi ka hriatna hi Pathian thu ka hriatna pawh tlem a, tin Pi Huaiti lehkha bu hi pakhat mah ka la chhiar ngai lo, hriat a hming ringawt hi ka hria, Seven Day kha hmingin ni mai la, a hming ringawt khan kan nia engmah kha kohhran dan zawm mumal pawh kha kan nei lo a, chawlhni kha kan hre ringawt a, ei leh in kha tlem te, ei leh in pawh vai pawh ni lo tlem te insum kha a awm a. Ti ringawt chak lo tak mai hminga Seven Day ni ve der der mai kha ka nih lai khanin tu emaw in indona ropui hemi bu hi min rawn pe a, tah khanin ui tha hi ka ti lutuk a, ka chhiar kha ah ka chhiar kham thei lo a ni a, a dik vek che kei hi history zir thin ka nia, IAS Civil Services exam ka tih pawh khanin History kha ka subject a nia maw? British history. Hemi bua lo inziah nen khan in ang chho ta vek mai he bua history a rawn ziah Christian tih duh dahna te European history te hetah hian history a awm avang khan a dik zia kha ka hmu ta heta history lampang chu tahin a ziah hi a dik vek tih kha chu ka hre ta a ni kan lo zir nasat kha nia a tha ka hi kan ti khawp mai a tichuanin I seven day awm lohna khuaah khanin kan awm a, biakin pawh awm lo tumah seven day pawh khan awm lo tikhan ka chhiar kha ka tuipui em em a. Chumi hnu lawkah chuanin chumpa min petu tho bawk chuanin chatuan nghah fak bu hi min rawn pe leh a ni. Hei hi lo chhiar tha ka ti lutuk ka ti hemi bu min pek hmasa zawk tha Ka tih thu kha ka lo hrilh a, ani khan chatuan nghahfak kha min rawn pe leh a. Chatuan nghahfak kan chhiar kha chu eheu. Lawk chu laiah chuanin chatuan nghahfakah chuan eng nge inziak tih kha. Chatuan nghahfak chu Isua Krista chanchin ziahna a ni. He khawvela a lo Pathian fapa ni a, a inngaitlawm a, inngaitlawmin mihring angin he leiah a lo kal a. Kan sual Sual atanga min rawn tlan turin a lo kal a, tichuan van a lawn leh thleng. Isua chanchin ziahna khatiang ang reng reng i Pathian thawk khum a nih loh chuan Isua Krista chanchin ziah mihringin a ziah theih loh. Kha bu kan chhiar phei kha chu khatah kha chuan ka piang thar ta tunge ka rin a hi tunge ka rin enge Kristian kan nihna chhan tih kha he mi he bu pahnih atang khanin Ka fiah ta em em mai khat atang khanin Bible aiin an pawimawh zawk ka ti lo va maw? Bible hi he bu te hian an hrilhfiah hneh lutuk a, hrilhfiah tha lutuk a, kha kha nun a danglam ta vek mai a, Kristian nun thianghlimna mawina thlengin min rawn hrilhfiah ta vek a, kha kha Kristian te hi buma kan lo awm nasat zia, kan standard a lo hniam zia te maw, khang zawng zawng kha ka rawn hre chho ta, khat atang khanin ka nun chu a rawn danglam chho ta a ni. Lawmawmin a ropui hle mai. Chulai chuan i rawn sawi lai khan ka ngaihtuahna thil tam tak a rawn lut a maw? A bik takin Isua Krista chanchin inziahna chatuan nghahfak inchhiar chho tur vel kha ka chuang tuah che a, mittui nen inchhiar nasa dawn a hriatna ka nei a. Gethsemane huan kan a kan chhiar chho tawh chuanin mittui hi. A surin a sur a ni ringawt. Ka thinlung a keh vek heti khawpa min hmangaihtu Pathian kan lo nei. Han hriat hianin a hmangaih let ve loh theih loh. Isua Krista hmangaihna khan min hneh min han hneh ta lutuk a. Keimah rawn a rawn cho chhuah chu hmangaihna a ni mai. Eng nge a tan hian ka tihsak ve thei ang? Engtin nge hming hi ka chawimawi ang? Engtin nge ram ka tihzau thei ang? Isua ina a duh ber he khawvela lo kal chhan kha misual te sual lak atanga chhan chhuah kha a nih chuan keipawn Isua hi ka hmangaih a nih chuan mi tam thei ang ber kha Isua Krista hnung zuitu ka nih chuan a duhzawng kha ka duhzawng a ni ve tur a, thlarau veina na men lo min rawn pe ta a ni. Isua Krista hmangaih zawng kha kei pawh khan ka hmangaih. Chuvang chuan chatuan nunna an neih theihna tur hian tunah hian kei chu ka rawn inpumpek ve tawp mai a ni. Amen. A ropui hle mai. Ka neih zawng zawng Ka hun ka thiamna mi mi tam thei ang berin Isua Krista hi zui se, Lal leh chhandamtu ah, chhandamtu tan chauh hian Isua hi tam zawk hian kan duh a, Lal ah hian kan pawm duh lo avang chu Lal hian dan an nei ta, Lal hian thu an nei ta, dan an nei ta bawk a, an thu leh dan kha kan zawm peih ta lo mahse min chhandam se ka duh ang angin nung ang tih a Kristian tam takin chhandamtu tan chauh kan pawm avang hian kan Kristian nun kha chak ta lo a. Lal a kan pawm kha chuan a thu zawng zawng kha kan zawm a ngai ta. A thu thenkhat te hi a khir a nia, mahni inphat tu pawn min zui duh chuanin amah inphat se, cross pu se min zui rawh se tih te hi A nuam hleinem, mahni inphat inphah te hi a nuam hleinem. Mahse kha ka Isua Krista kan zui dawn chuan mahni kha chu kan thi angai ta a ni. Mahni kha kan thi anga mi dang kha kan dah pawimawh zawk ang. Isua in a dah pawimawh zawng zawng kha kan dah pawimawh ang a. Isua rilru ang put chakna te kha kan lo nei ta. Kha ka Kristian ah khan kan han hrang chho zel khan Isua Krista khan nutling patling kha rawn nih chauh theih ta a ni. Kha ka chatuan nghah fak hian fiah lutukin a rawn sawi ta maw? A ka duh lutuk a ni. Tunah pawhin ka chhiar leh tan tawh. Chatuan nghah fak hi ka chhiar chhuak zeng tawh. Tin, ropui lutuk thlirtute. Nakinah Pathianin rem hun remchang min pe zel anga chatuan nghahfak chungchang te pawh chiang zawkin kan lo la sawi zau turah ngai ila a thawm e. Kha tuna Pi Sawmin rawn sawi ang chiah khanin amah pawh kha i piantharna lo chana Krista nena intawh a, tuna nasa taka Krista tana lo thawh theih chhan pawh Pathian thuziak tumawnin an sem a lo dun atang khan a ni a. Chuvang chuanin. Tuina maw min pe lo se vawiinah tiang hi ka ni nang. Min rawn pe tu kha a lawmawm lutuk. A ropui hle mai. Chuvang chuanin Pathian thuziak sem hi a lo tangkai hle a ni tih kha a lang chiang hle a ni tih kha Pi Sawmi nun atang pawn a hriat thei awm e. Anih chuanin chulaiah chuanin Pathian thuziak hi tunah pawh hei Bible te pawh BSI kaltlang te pawnin khawvelah Kan sem chhuak a, India ram chhungah te pawh nasa takin kan han sem chhuak a maw? I tin Bible bakah Pathian thuziak hrang hrang sem tur a lo tam em em mai ta. Chulaiah chuanin i Pathian thuziak kan sem chhuah dan turah hianin mi zawng zawng hi kan huam vek dawn nge nianga a lo duh leh a lo mamawh deuh tur ang kha kan pe dawn tih lai kha min han sawi zau sak leh la. Nia, mihring hian eng emaw chin chu mi dinhmun va hriatthiam theihna hi Pathian hian min lo pe a, mahse mi thinlung hi chu kan chhiar thei lo ni, kan va hmu thei lo a ni. E, kha mi a hei hi chuan a chhiar duh lem lo ang a, hei hi chu tih a pawn lam atanga kan han en ringawt khan kha mi ve ka thinlungah khan Thlarau Thianghlim kha lo thawk kha a ni thei a, eng nge ni? Thu tak a thinlungin a lo zawng ru pawh kha a ni thei a, khatiang kha mi thinlung kha kan hriat loh vangin ka ngaihdan chuan tu pawh hi kan pe tur a ni niin ka hria, kan thliar tur a ni lo, mi thinlung kan chhiar theih loh avangin maw kan va hmuh theih loh avangin. Tin, an lo chhiar duh ngem chhiar duh lo ngem tih kha chu Thlarau Thianghlim hnathawh tur a ni ta. Thlarau Thianghlimin kha mi kan va pek thinlunga hna thawh chuan an chhiar mai nga. A thawh loh kha chuanin Kan va pek pawh khanin a lo chhiar lo nga mahse ama inchhungah emaw ama thiante emaw tunge maw kha chuanin an lo chhar anga an lo hmu anga an chhiar leh an chhiar tawh ang tunge Pathian thu hi a thlawn dawn lo reng reng kha Isaia bung 55 a lo sawi kha ka thu ka ka atanga chhuak tawh hi thil tih nei loin a thawh tur thawk lovin a thlawnin ka hnenah lo let leh lovang a tih vang khan Pathian thil tih theihna a thu in a thil a tih theih zia kha kan zuk hriat thiam chuan pakhat mah thlawn lo ang. Tun emaw pawn lo paih ta se, tung emaw deuh khan kawng sira lo let reng kha a chhar ang a, a pian thar phah leh tho ang. Aw, nichina i kan sawi ang chiah khan kei pawn kha lehkha them ka lo hmu ka tih kha ka tel a, bawlhhlawh zingah alawm ka zuk hmuh. Pathian thu tem kha. Mahse kan khawih chiah, kan hmuh chiah khan naupang te ka nia. Ka thinlung an khawih dan hi vawiinah hian fiah lutukin ka la hmu thei kha mi nia ka thinlunga Pathian thuin a rawn khawih kha. Pathian tan hretu ka la ni dawn tih kha Pathianin min lo appoint der tawh a ni tih niin ka hria. Nia, a tha hle mai. I Lal Isua pawn a zirtirte hnena chah leh nang leh kei amah zuitute tana min chah chu mitin reng hnena chanchin tha hril turin min tia. Tin, amah Isua ngei pawh kha min tlanna turah khan ani hi chuan min rin loh hmel em mai, a tanin ka thi ve lo mai ang a ti miah lo a, kan zavai tan min rawn tlan tlat a. Juda Iskariota kha Isua ngei phattu pawh kha Kum thum leh chanve zui Isua kha zui reng tho a lo. Isua'n a hnawt chhuak reng reng hlei nem. He pa hian min la min la phat dawn a ti hlei nem. A thu zawng zawng a rawngbawlna zawng zawng ham thatna kha Juda Iskariote khan a dawng ve vek alawm. Tha e. Tuna Pi Sawmi rawn sawi ang khanin he lehkhabu kher lo pawh Pathian thuziak hrim hrim sem chhuaka rawn bawl mek te pawh in awm thei a, tin rawn bawl tan tur mek te pawh in awm mai thei a ni. Tuna kan rawn sawi ang khanin khang mite khanin kan theh darhna kawngah in mi zawng zawng hi kan huam tur a ni tih a kha kan thinlungah hian ri lian hle sela thain ka hria. Mi zawng zawng hnenah hnam tin, tawng tin, mi tin, ram tin. Hnenah he chanchin tha kha puan tur a tih kha maw thu puan bung 14 ah khan. Chuvang chuan tu mi hi hmaih lo ila tha. Hmaih kha chu keimahni tih tur a ni lo. Kan tih tur kha chu sem. Kha kha he mite chung hi chu i kal pel mai ang tih te hi a lo tha lem lo ang. Ani chuan chu laiah chuan maw i Mi pakhat chanchin han sawi lan lawk an duh a, chu chuan Pathian thuziak lehkha sem hian theihtawp chhuain a ni pawn Pathian thuziak hi lo theh darh ve thin a. Vawikhat a thil sawi pakhatah chuanin hmun pakhata kan va peknaah chuanin kha lehkha kha an lo theh thang vel a, bal hruk nan te, thil hruk nan leh khatiang velah khan an lo hmang a, han hmuh khan rilru an duh em em a, rilru hnual duh em em a tih te an sawi a. Chulaiah chuan khatiang ang mi kha lo awm sela. Ka tiang khan an ti lai ngei kha lo hmu ila, khang mite kha engtin nge niang kan ti leh hunah khan kan kalsan tawh mai dawn nge nia kan kan va pe leh dawn tho tih laia kha khawvel mi zawng zawng huap ni tho si in sawi tho mai la khalai te kha Kei chu ka ngaihdan chuan maw bawlhhlawh thiar nan ten an lo hmang a ni maithei a mahse an lo chhiar tawh maithei asin an lo chhiar tawh chuan An thinlungah khawiah maw a Pathian thu chuan a thawh tur thawk lovin a thlawnin Pathian thu chu Pathian hnenah let dawn lo vang khan kha an hman mai mai kha an lo chhiar tawh mai thei. An chhiar tawh hnu an hmang pawh a ni mai thei. Chuvang chu khami kha chu kan hre tawh lo va, kan tih tur kan va chhut em em tur pawh niin ka hre lo va maw. Pek lehna chance awm chuan kan pe leh ngei ngei tur. Tin, inkawmna te kha kan nei anga, kan va len chilh anga, an harsatna te kan tanpui anga, khatia inkawm hriat hnuah phei chuan Pathian thu hlut zia te kan han zirtir anga maw? Bible study te kan han pek tawh hnuah chuan tih pawh an ti tawh lo mai ang. Kha kha Tui awm lo deuh pawh a ni mahse maw? Mahse Isua Krista khanin, Isua Krista hi kan entawn tur a nih avang khan amah hnawltute ngei te pawh kha a hmangaih dan kha inang reng kha. A thu tak sawi kha, thu a sawi khan a thlim ngai lo re, tumah a thlim lo. A malsawmna leh a thu tak sawi kha mitin hnenah, mitin beng a thleng tho. Thlirtute, tuna kan rawn sawi ang kha lo tawng tawh pawhin awm mai thei a, khatiang kha in lo tawng a nih pawn i pe nawn zel rawh u. A hnua inpek leh tur hmang khan Pathianin amah kha chhan chhuak zel thei a ni tih kha hriain i khatiang khan kalkan i nei lo ngu tiin ka inchah duh a. Chulai chuanin Pathian thuziak sema hi a pawimawh thu te, tin mitin huap a nih thu te kha kan han sawi lang ta a nih chuanin, Pathian thuziak, tunah pawh indona ropui kan han sem dawn ta. Hemi kan sem a, kan theh darh, Pathian thuziak kan theh darh danah hianin entir nan hei inthlan te lo awm ta a ni. Inthlannaah chuanin party manifesto te, tin kha candidate pa chanchin te kha a rawn inziak thin a ni. Chung chu tam zawkah hian chuan kha hei lo chhiar ve ru tiin min pe liam mai ta. A thenkhat chuan kan lo chhiar a, thenkhat chuan kan lo chhiar lem lo ta. Chutiang ang chuanin Pathian thuziak hi inah te kan va kal anga kan hmuh te hnenah khan lo chhiar ve ru tiin kan va pe mai dawn nge? Engtin nge kan sem darh dawnah hian kan ti ang tih laiah kha? Kei chu ka tih dan chu maw, ka sem dawn hian ka tawngtai thin a maw? Hei zinga kan han chhuah dawn hian ka ak chhuak thin a ka bag ah hian. A ka kalkawnga mite hi tian kalpah te hian ka pe a, mahse tawngtaina nen hianin Ih kan thil sem khanin hna thawh ngei ngei na thlarau lama hna thawh ngei ngei na tur hian tawngtaina nen hian kan sem ngei ngei tur a ni tih hi ka rilruah hian ka vawng tlat a. Pahnihna chuanin thil tha chatuana chanchin tha kha kan sem tur a kha kha a ziak phek a then te chu phek nei phek thum lek lek an nia te tak te te te. Kha kan sem tur reng reng kha keimahniin kan chhiar chhuak hmasa ngei ngei tur a ni. A that zia, kan hlawkpui zia kan tem a, kan hriat hnuah hian midangte kan pe ve tur a ni. Kan neih loh hi mi tumah kan pe thei lo. Chuvang chuan hei ka fapa pawh hianin sem hi a uar ve khawp mai a, sem a sem a mahse a tir chuanin i chhiar hmasak loh kha tumah pe reng reng suh. I sem reng reng hi i chhiar hmasa ngei ngei tur tiin ka chah zia a ni. Chu chu Kristian chuanin chutiang chu ti thei ila, ka ngaihdan chuan chu chu tha berin ka hria a. Mi tia pawng a hei Pathian lehkha ziak te a pek ringawt ai chuan maw? Kan pek a te pawh khan a ni i i lehkhabu min pek hei a chhungah enge awm tih te pawh kha min han zawt se la. Zawt se i chhiar tawh em te min han ti ta se. Chhan ngaihna kan hriat miah loh chuan dawt kan sawi ringawt mai dawn sin. Chu chuan hretu der kan ni nghal ringawt dawn a ni. Chuvang chuanin tiang kan semnaah hian ih kan fimkhur a ngai ta, pawngpaw sem ringawt lo tawngtaina nen kan sem tura kha enge a chhungah awm, enge inziak kha kha kan hre ngei ngei tur. Tin nia mi mi tam tak thenkhat khan min min la tawk a, e hmanah kha mi min min pek ka ila hria em tia a chhunga mi kha anni khan an lo hlawkpui a min ro zawt ta se. Ka chhiar reng reng lo nge ni tih te a kan sawi chuanin a mualpho thlak lutuk dawn a ni. Kan hre ngei ngei tur enge hretu dik Pa Isua Krista hian amah hretu dik, hretu tak a lem lo kan nih hi a duh a, kha kha ama thu kha mi kan ve pe dawn a nih chuan keimahni pawn kan awih, keimahni pawn kan zawm kha ngei kha kan pe tur a ni. Kha khanin Thlarau Thianghlim Hna Thlarau Thianghlimin hna thawk zui ngei ngei ang. Chu chu ka ring tlat. A tha hle mai. Tin khalai khan kan belh ve duh pakhat a chu maw. Hetia kan va sem hianin hmun pakhatah chuanin lehkha sema rawngbawlna neih thu hi an chanchin te pawh kan ngaithla a. Chulaiah chuanin an tih dan te pawh kan zawt thuak thuak a. Thenkhat chuanin sem hmain tawngtaina te chu an nei ngei a, amaherawh chu sawi ang deuh khan kha lo chhiar ve ru tih khan an han pe ta mai ta. Engpawh se chulai kan sawi duh lai zawkah chu kan va pekah te pawh khanin tawngtaina va neih sak ila. Khawlai a nih pawnin khawlaiah lo remchang lo viau a nih chuan thuhran ni sela, inchhunga kan va pe a nih chuan tawngtaina in an hlawkpui ngei theihna tur atang khan dil sak ila. Tin chu bakah chuanin Kha lehkhabua kha an lo chhiar a, hlawkna an chhar ngei ngei theihna tur atan a hnuah pawh an tawngtai pui zel te pawh kha pawimawhin ka hria. Aw. Chu Delhi-ah khuanin vai pheikhawk siam an awm a, khan market-ah khuan khung khu vai tawnga ziak hi ka zuk pe thin a maw? Kha khan Isua Krista chanchin te hi ka zuk sawipui thin a. An duh lutuk vai te khu tunah khuan an inhawng tak tak a nia, Isua Krista chanchin han sawi chuan an beng an hawng than ti lutuk. Khatiang khanin an chhandamna tur kha kan tuipui ve hle ni tih kha. kan lantir khan anni pawh khanin min ngainat a, inngainatna kha a lo awm ta. Khatah khan hmangaihna hian thil a ti thei ta, induhsakna te hian maw? Kha kha kan duhsak a, chhandam an nih ngei ngei an harsatna atangin Isua Krista in a tanpui thei tih han hrilh te khan an lo lawm ta. Tia pek satliah a, an chhiar nge chhiar lo pawh ngaihsak lem lo a, i tih tur tih tur anga duty anga kan lak chuan a formal a, a ro ta, tui hnang a nei ta lo a. Mahse hmangaihna rawngbawlna, chu hmangaihna rawngbawlna, Isua ina rawngbawlna neih hmangaihna nena kan tih kha chuan kan chhu zui anga, kan va zawt anga, har hriat thiam loh lai i nei em tih te a, khatianga kan han tih phei chuan thianah kan han insiam ta, relationship kha lo awm ta a ni, inlaichinna kha maw? Khatiang khan A theih chuan tiang khan ti thei ila chuanin Isua Krista ke bulah chuan mi tam tak hi kan rawn hruai lut, kan rawn hruai theih ka ring. A tha khawp mai tiraw. Awle i ka tunah khan Pi Sawmi khanin lehkhabu kan sem dan tura kha chungchang vel te an sawi a, kha kha ama in a tha a tih dan ber kha a rawn sawi a ni mai a, kha ai tha zawk hria te pawh kan awm mai thei a. Engpawh ni sela i a tha zawk kan lo hria nih chuan kha kha kan lo apply zel turah ngai ila. Pawimawh ka ti em em a chu tawngtaina nen khanin i lehkhabu i sem thin ila, tin chu bakah chuan kan lehkhabu sem tur i chhiar chhuak thlap thlap zel ang u tih khanin he lam panga rawngbawlna nei mek leh lo la ti zel tur te tan pawh khanin kan inchah nawn ni sela a tha awm e. Hei. Indona ropui chungchang hi tun tum chauh lo pawh hi kan lo la sawi dun zel dawn a, nikinah phei chuan a bu chhung chungchang te chip chiar zawk ten kan lo la sawi anga, khatiang khan kan lo la ti chho zel dawn a ni tih kha thlirtu ten mi lo hriat sak ula tih kha kan sawi lang hmasa duh a, a tawp lam kan lo hnaih chho dawn anga. I tichuanin Pi Sawmi ka lo hriat dan che chuanin Pathian lehkha thu ziak i lo an sem atanga piantharna i lo chang Thu te kha kha tunah khan kan an ngaithla a. Chung Pathian lehkha ziak i lo an sem i lo chhiar atanga piantharna i chan vang te pawh hi a ni pakhatin kan ring a, lehkhabu ziaka hi Pathian thu ziak sema theh darh hi hmai la nasa niin kan lo hria. Chulai chu dik reng em tia kha. Hma chu ka la a, nasa nge nasa lo chu ka hre lo va. Delhi ah pawh khuanin hetiang Bible tracts hi Vai tawnga ziak leh sap tawnga ziak khaw tam a maw? Khung khu ka la nasa thin a, Delhi a kam lai pawn vai tawng vai tawnga ka dihna lo lut reng reng hnathawk tura lo lut reng reng kha vai tawng khan ka lo pe ta. Tin khawlaia ka kal hian vai ho khi ka sem ta bawk a. Tin sap tawng kha chu ka thiante ho khutang khulaia contact ka neih ho reng reng Delhi mi kha chu sap ziah hi chu ka pe chhuak deuh vek ang. Kha ka nuam ka tia, kha ka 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 rawngbâwl ve theihna niin ka hria. Thu tun anga hei youtube anga thu sawi te kha hman lai kha chuanin a awm loh kha maw. Pulpit atangin sawi dawn ta ni la mi sawmli sawmnga bak ngaithla tur an awm lo a. Mahse ka rilru lian ber ka tih hetia Bible leh ah Pathian thu leh Bible te pawh nia ka sem ka semna chhan pakhat chu. Pi Huaiti hianin, Heng kan sem hian mi thinlung nakinah buaina hun a lo thlen hunah heng Bible tracts kan lo sem khan hna rawn mi thinlungah hna rawn thawk dawn tih a sawi tlat a, buaina hunah maw? Chuvang chuan chutia mi thinlunga hna thawk dawn a nih chuan kan lo sem lawk loh chuan buai hunna hunah kan sem thei tawh dawn si lo a, sem lawktu kha an lo awm a ngai tih kha chiang taka ka hmu avangin khan vai tawng pawh ni se ka chhiar thiam ta lo a vai tawng chu mahse tam thei ang ber kha vai tawng khan ka ka sem ta English te pawh ka sem a Great Controversy indona ropui phei chu khutah ih Mizoram Governor thin kha ih chatuan nghah fak leh Isua panna kailawn maw Krista panna panna kailawn kha mi bu thum kha ka pe a ni Delhi a ka zuk zin khan nikum khan tiang khan khuta milian ho ka thian milian ho hi ih he mi bu pahnih hi chu ka pe chhuak deuh vek tawh ka hriat ho zawng zawng chu ka pe chhuak tawh khuta tin vai ho milian ho phei chu tu khan nge va pe ta ang tu khan nge va hrilh ang anmahni lah in Pathian thu an zawng bawk si lo va. Kha ka tawngtaina nen hian khu doctor thiam tak tak te khu ka pe maw? Tawngtai tawngtai chungin engtikah maw Thlarau Thianghlimin an thinlung zuk hawn sak se chhiar duhna, chhiar chakna an neih theih nan hian tawngtaina nen ka sem ka sem teuh tawh Delhi velah khuan. Kha kha keimah hian ka tiang a ka tih hian hlimna leh lawmna e chu chu chutiang chuanin ka ka sem ka sem ta. Nuam ka ti a ni. Pathian duhzawng a niin ka hre tlat a, avang khanin Pathian duhzawng tih ka chakna avang leh keimah pawn nuam ka ti avangin tikhan ka ka sem ka sem ta a ni. Tin, Mizo a ziak te pawh i theh darh tho tiraw? Mizo a ziak pawh ka theh darh. Hei Pastor PL Biakchhawna ziak hi ka lei thin a maw, conference atang khian ka lei a, tichuan a bawm hian kan hawn a. Tah chuanin ka sem a, ka fapa te, ka ka fanu te ka sem tir a tikhanin mahse chhiar roin sem ringawt hma hian ka ti thin a, tichuan chhiar khanin kan sem ta, kan sem kan sem a, tun hnaiah hianin an lei ka tum leh a, mahse an nei tawh lo an tia, sem tur a awm ta lo va. Awm leh vat mai ang tiraw? Nia, hei hi chu. Tih chhoh zel ka tum a ni. Aw. A ropui hle mai. Nichina kan sawi ang khanin Isai bung 55 ka ka thu chhuak thil tih nei loin a kir leh lo ang tiin kan Pathian min lo hrilh ang khan khang i pek zawng zawng te pawh khan hna Pathian thu an nei ta vek a, Pathian thu hian thil a ti thei sia. Pathianin a ruat a nih chuan an chhiar ngei ngei ang a, an thinlungah pawh Pathianin hna thawk ang, a thu khan hna thawk ang. Khami Lo titu lo nih ve kha a nuam em em ta mai a ni. A lung a lungawi thlak a ni. A thlamuan thlak. A ropui lutuk. Krista tan i thawhna leh Pathian thuziak lehkha i sem darhna ropui ka ti a. Lalpan mal a sawm zel ang tih pawh kha ka rinpui che a tin tawngtaina te pawh ka lo dilpui dawn che nia. Aw, min lo dilpui dawn nia. Kan tih theih zel nan. Avang chu hei hun hi A tha lo dawn chho zel a, hei kum thar 2023 kan han thleng chho a, enge kan hmachhawn kan hre lo. Mi tam tak chuan he kum hi kum tha lo tak a ni chho dawn tih te hi an sawi lawk an sawi lawk leh ta. Heng Pathian thu ziak sa keimahni ziah hah pawh ni lo, mi dangin hah taka rin nasa taka hna lo thawh an lo ziah kha, khami lo sem mai mai pawh kan lo Tih peih loh chuanin Pathian hmangaihtu tak tak kan nia ngei maw tih te hi ka inngaihtuah thin a maw. Kha kha heng semna hun tur te te pawh semna hun te pawh hian rawn la khar mai ang. Heng te hi sem sem su tih te maw Pathian tu te hi sem sem su Bible chhiar te pawh nakinah che chuanin phal loh te pawh rawn la ni thei asin. Khawvel hi a inthlak danglam chak lutuk a, hun thawl kan la neih lai hun tha kan la neih lai hian Engtik kawng emaw tal hian Pathian tana rawngbawh a thu theh darh hi a thu hi nunna a ni a. A thu nunna kha midang hnenah engtinge kan pek ang tih hi ih nitin hi ngaihtuah tlang vek thei ila chuanin maw pakhat tal emaw pahnih tal a chang chuan keipawh kar khat chhung hian pakhat chauh te kha ka sem a maw mi tute emaw ka pe a. Khatiang ten Signs of the Times la la tur ka hi mahni magazine subscribe tur te heng te hi hming te hi ka zawng ka zawng a eh sap tawng sap tawng a duh hi an lo awm thin a khatiang te kha ka la ka la khitah ka theh chu pi Dini khi maw pi Ma Dini khi ka han pe chho a niin a lo a lo thawn ve leh a dak khan khatiang vel kha hun awl ah hian khang tal kha ka Tih hram hi ka duh a ni. Aw. I lo thawk nasa hle mai. Thlirtute, i Pathianin a mite hi a rawn bawl turin min ti a, chuvang chuan kan thei ang tawkah hianin tu tan pawh lehkha sem te phei hi chu kan ti vek thei a, chuvang chuanin i nasa zawkin Pathian thuziak sem darhna kawngah in ṭan ila thar ang u tih te khan kan han insawm nawn leh duh a. Tin, a tawpna atan Pi Sawmi zawhna kan zawh leh duh a chu. Kha tunah khan Pathian thu ziak leh kha i sem dan chanchin te in sawi lang a, in sawi lang thuak thuak a. Chu Pathian thu ziak i lo theh darhna leh i lo sem darhna chuan i nunah hian eng ang takin nge nghawng a nei a, i eng anga hlimna nge i tawn a, i thlarau dinhmunah hian eng anga i chawmtu che nge nih tih lai te kha min han sawi sak leh la. Tiang ka tih hian maw engemawni mak tak mai ka thinlung chhungril ah hianin Hlimna leh lawmna hi a rawn awm a ni. Hei hlima lam vak vak lam a ni lo. Helai thinlung chhungah hian Rilru a sawi thiam phak lo sawi pawh sawi thei lo. Ah ka lawm veng veng a ni mai. Ka hlim veng veng a, ka lawm veng veng a. Pathian fak chakna, Pathian fak chakna kha kan lo nei ta. Kan tawngtai te hianin Dil dil nei miah lo a tawngtai te hi ka chin phah ta. Pathian fak ringawt a tawngtaina te kha ka rawn nei phah ta maw? Nuam ka tia. Na men loin hlim leh hlimna leh lawmna thlamuanna min pe a ni. Khatiang ang kha Pathian duhzawng tih hian maw kha ka A lawmman chu kha kha ni tlat. He dam chhung hian thlamuanna na men lo min pe a ni. Tih zel chakna kha min pe bawk a. A ropui lutuk. Pathian tan i thei ang tawpin i i thawk a, chu i thawhna chuan nangmah lawmna a lo siam che a, chu i lawmna chuan amah fak lo thei lo dinhmunah che khanin a lo siam ta che ni maw? A that zia han ngaihtuah hian maw a thu te awlsam taka han chhiar theih mai tur heng min han pe te hi a hmanlai chuan Bible hi chhiar pawh theih loh a vang lutuk a hmanlai hei kum sangkhat sangkhat zanga kal tawh te phei chuan Bible kha awm reng reng lo a nia. Harsa lutukin min a tlem phek an copy a, tlem te tawi te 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 an bai hat a, khatiang a ringawt a Pathian thu hria khan nia. Keini tunlaia a in tinah hianin buli bunga Bible a awm a, kan hlut tawh vak lo. Hmanlai mite khat chuanin awi an hlut an hlut zia kha Bible chhiar te kha hun thim laiah khanin Bible i chhiar chuanin an hal hlum che maw i nghawng an tan e te maw nih kha maw Kristian tam takin an nun an chan. Tunhnai chho pawh video te pawh kan lo hmu tho in ka ring a thlir tu te China rama Bible an thawn darh te pawh kha an in chuh nasa a ni tiraw khatiang khanin min an lo ngai hlu em em mai a. Chu chu lawm Bible te hi ka a chanchin harsa lutuk a. Rawn vawiinah hei kan kut a awm thei a ni. Hemi chanchin hi kan hriat chuan a kal tlang nasa zia Pathian thu kan kut a awm thei tur hian a kal tlang chanchin te hi an chhiar ila awi kan han hlut a kan han hlut dan tur zia chu mi tam tak ka thisen a lei a ni. Hemi hian han chhutna harsatna hlirin Pathian thu hi a darh lovang tih Setanan darh lo turin a bei a. Mahse mi rinawm ta eng emaw thisen lo chhuak avanga vawiinah hian kan kutah Bible kawng keng thei kan ni ta. Chuvang chuan hlut lo thei kan ni lo, a thu hi maw? A thu hi kan nunna chu a ni ta a ni. A ropui khawp mai. Le thlirtute kan rawn sawi ang khan he indona ropui hi I nasa takin theh darh turin keini Faith Production Media te pawh kan inbuatsaih chho zel a. Tichuan thlirtute zingah he lehkhabu hi chhiar duh in awm chuanin a hnuaiah khan phone number kan tarlanah khanin lo in report ula, tin chu bakah chuan comment section ah te pawh khan rawn sawi ula tichuanin he lehkhabu hi in pek dan te kan ngaihtuah chho zel dawn ni. Tumah kha inthlahrung hauh lo turin thlirtu zawng zawng te kan inchah duh ni. Awle Pi Sawmi, kan tawp hmain enge i i sawi thil pawimawh han sawi duh te ila nei em? Ka thu cha a tawpna atan chuanin kan theih phawt chuanin he bu hi indawhna ropui bu hi neih vek tum ila tin chhiar ngei bawk ila avang chu kan hma lawka thil awm tur hun tha lo kan kal tlang dawn a hei kan kal tang chho tan chu a ni tawh mai a. Heta ringtute lo in kan lo inven dan tur, he hun harsa kan pal tlang chhoh dan tur step by step a min lo kawhhmuhtu a nih avangin a hlu ka tia, chhiar vek tur leh a copy hi nei vek turin ringtute zawng zawng ka duhsakna ka hlan a ni. Awle. Helai kan channel Faith Production Media atanga kan rawn sawi Tam em em mai, kan hma buaina hun a rawn thleng dawn tih kan sawi a, kha buaina hun lo thleng tura kha chipchiar zawkin he thuah hian min lo hrilh a. Chuvang chuan thlirtu zawng zawng te, tuna Pi Sawmin an sawi ang chiah khanin he lehkhabui lo chhiar ve theuh turin kan han chah dawn mawlh mawlh duh cheu a. Tin a tawpna atana kan sawi duh chu, nichina Pi Sawmi rawn sawi ang khanin kan hma hi ah hianin buaina hi a zual zel dawn a. Kan chanchin hriat te hi chanchin tha lo hlir a nia. Chuvang chuan chanchin tha awmchhun chu Isua Krista chanchin a nia. Chu chanchin tha Isua Krista chanchin inziahna hi ho nasa taka sem darh hi thlirtute i thawk ang u, sem darh turin i thawk ang u tiin kan zavai kan sawm duh cheu ni e. Awle tunah chuan kan lo tawp dawn anga Pi Sawmi tawngtaina min kan hun te min khar sak turin tunah i lo sawm ang. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian tling lo tak chungin nangma thu thianghlim chanchin te kan rawn sawi a, hun tha min la pek avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Aw Lalpa, i chan i lehkhabu thianghlim te leh hrilhlawkna thlarau atanga ziah atang ten kan hma a hun tha lo nangmah ringtu ten kan kal tlang tur te warning min lo pe lawk a. Chuvang chuan i mite hian khawngaih takin nangma thu leh hrilhlawkna thlarau ngaihvena chhiara vawng turin kan zavai hian min tanpui ang che. Nangma rawngbawlna kan inhman theuh thei a, i thu hi thehdartu kan nih vek theihna turin thlirtute zawng zawng leh keini Faith Production Media te pawh ta member zawng zawng te hi nangma hnena inpe thar leh turin Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan rawn dil a che. Amen.